Umm zanin date ni 13 thla li 2026 khian new siaha is to p y d te tlang kan nei a tuna kan hmuh mek hi tualpah hmangaih kim a nia chuan hei hi unaunu mawimawii a ni bawk a hei an lai nasa khawp mai a feet hnih leh chanve feet thum vel a ni a chuanin hnatlang hi mi 70 vel an niin ka hria an chhuak a tin ahh p y d hnatlang hi hei heta mi kan president a ni ta a an tu chu p y d president chuan kan sawi duh chu an hming hi ka la lam vek thei lo deuh a hming ka la hre vek lo deuh a chuvang chuanin eh min lo hrethiam a an hming zawng zawng hi ka comment thei chiah lo deuh a ni tichuanin an nuam ang reng khawp mai a p y d te tiang a hnatlang kan nei hi kan inpawhna te pawh a tha a tin hei a lung hmun ang reng viau mai a hei an revival team speaker revival team speaker Emmanuel Thianghlima pawh a rawn tel a ani hi a chak ben a chak bian bian khawp mai a tichuanin ahh en lai vel dawn a ni nakinah aw an han paih chhuak a a lung ang reng a thaw chak a har khawp mai a feet hnih leh chanve vel bak hi kan thawk thei lo va chungah chuanin ahh tual upa papuia a neitu te pawh hianin min hrethiam khawp mai a tin hei kawr eng ha hi keimah ka ni a hei mi kawr hawhin an ti ange a inthawk a thla te min lo laksak a ka lawm khawp mai te ih ka thil thial hi kuhva amaw in lo ti ange kuhva ni lovin sweet ka thial a tichuanin hun an hmang a hei hi unaupa in rawk ang nge a sawm zawk ka hre lo a an hming hi ka kan la inkoh tam lutuk lo a ahh an inhriat pawlh thin a tichuanin an han thawk ve chhin dawn a ni kei hi a thir tiang hian an thawk an tum deuh amaherawh chu a chang ang reng a chuvang chuanin bawnghlawh zawk kha kan ban leh a ka zuk check chhin a tah hianin a chang ang reng khawp mai a check leh theih miah lo mai a lung hmun a ni a tin kan hmanrua hi mahni hmanrua nih loh avang hianin dim ve te a lo ngai a tin hemi bawnghlawh hi eh lung vel khu a ngam chiah lo deuh a chuvang chuanin tiang ni lo bawnghlawh dang te chuan awm se chuanin lung ral te nen a han tih te pawh kha chak awm viau a amaherawhchu hmanraw neih chhun a ni bawk si a hei lo hi bawnghlawh pakhat kan la nei tih hian kan hai khawm vel ang a tichuanin helamah hian kan hai khawm leng a an hai khawm zawh hianin tual upa ah a ni lo kan p o d president hianin a rawn paih dawn a ni a chung lampang te an la kual vel a tin hei unau nu a pui zai thiam a nia hei kan deputy speaker tih koh zir a a ni a tichuanin mi dang dang te pawh ah an awm a ei leh in te an lo zuk siam a tin umm eng eng nge khutah an tual chhung kohhran pui treasurer tirhkoh lalnunmawii te inah hianin p y d ah aiawhin ti mai ang mi pali an zuk kal a chu chu tihfai vel te a ngai dawn a chu chu chumi tifai tur chuanin eh p y d hian inhlawh nan in duh em tiin an rawn sawi ta chu chu zuk enfiah turin p y d kan thei ang em tih vel te enfiah turin mi pali vel. An chhuk thla bawk a tiang chuanin hun an hmang a hmm a suah pawh hi har khawp mai tiang a han suah khi a sawi ang khanin a lung a lung ang reng viau mai a tiang chuanin an suak thei mai bik lo a an hai khawm leng a tah hianin an president hian a sawi chu sangau pa sangau pa tawngkam ang deuh khan unaupa duhsaka chu a thiam lo chu teh min an tia tichuan ani hi sangau pa tawng dang kha a thiam khawp mai a tin tah hianin he lung eh helaia ka thil sawi chu ka hmui phunah khan an hria ang a helai ka thil sawi chu eh hai khawm dan hi chuti vakin a awm lo a englo lutuk a a harsa lutuk a min bawng thaw chhe bawk sia a lo ti a ni tiang chuanin a in hai khawm vel a tin eh a background ah hianin music kha hman chi a ni ta lo a chhan chu. copyright awm ang zel khan a awm avangin background pawhin music kha ka ti ri ta lem lo bawk a min lo hrethiam ula chuanin kan p o d president hianin a han paih vel a tihian ani pawh hi a tawng tam lutuk lo a amaherawhchu a thawk lama tang chi kha a ni deuh a tiang chuanin a thawk char char a mi inthlahrung deuh mai tawng tlem deuh mai a ni a tichuanin helaiah hianin kan deputy speaker tih ko zirah hianin eh min lo pe ta a tah chuanin kan sawi duh chu a mic ah min lo pe ta tila phone camera stand hi min rawn pe min rawn pek a tum a chu chu kei hian ka lo hrethiam chiah lo a tah chuanin eh tia a rawn tin hnai hianin camera in a la tawh lo maw ka tia ka lo insiam chhe vel a ka delete ta kher lo mai a min lo hrethiam ula delete delete kha ka duh viau a amaherawhchu delete kha hei kan speaker tih koh Emmanuel a thianghlim a an chhun a ni hi chak khawp mai a an chhun reng reng kut kut thlak hun a ni tah chuan tah hian a thil sawi pakhat chu he siaha is chu rawng kan bawl chhung hianin ka dul hi ka chhun thep vek dawn a ti a ni eng chuanin hun kan hmang a hei a bengchheng deuh maithei a ka thlang lamah khawn mara tawng nge ka hrelo a an lo tawng ve nuai nuai mai a ka record lai hianin. An bengchheng ang reng khawp mai a ah inchungah ka awm nang a an tawng hi ring deuh aniang an bengchheng ang reng khawp mai tichuanin an deputy speaker hianin a ni lo zawng khan alo chhun ah kan speaker hian a ni lo zawng khan alo chhun deuh a lo chhun zau a tul miah loh ah khan tha kan seng teuh ta a ni tiang chuanin amaherawhchu kan keimahni kohhran pui an tual upa te ta a nih tho vang khanin. A pawi lo ah kan ngai ta a tin hei kan deputy speaker pawh hi a tawng tam lem lo a amaherawhchu a thawk lama ti chi deuh kha ania mi inthlahrung deuh mai amaherawhchu a nungchang hi entawn tlak deuh mai a ni a hei heta mi tuna tawnzau ha hi an tual upa papuia a neitu zanin a kan inhlawhna neitu chu a ni a tichuan hei kan deputy speaker in. An han theh vel a ni pawh hi helai sirah kan awm chhung hianin a glow chak riau mai a tin amah hianin sirah kan awm chhung hianin ka dul hi ka ti thep dawn a ni tia tichuan hei unau nu Apuii ni hi tawng tam lem lo tih hianin hnatlang zingah te pawh a rawn tel ve a in hmeichhia te an va awm lo ve te in lo ti maithei a an hmeichhia te hi an awm lo a ah. Ka sawi ang khanin ahh a thlang deuhah khuan thingpui vel te an in a tiang chuanin ihh a thingpui ah thingpui vel te an lo zuk buaipui a chuan hei hmarcha hmarcha hmui a ni a tichuanin kan dah sawn vel a ka dah sawn hnuah hianin. Ka dah sawn hnu hian reilo te hian an lo ti bua a ka lo fimkhur loh vang te pawh a nia nga chuan hei kan deputy speaker in a rawn paih vel a ni hi a taima ti vut vut ni lem lo amaherawhchu hna uluk kan tih tur chi ang kha a nia a taima khawp mai a tichuanin umm tuna mi hi unaupa peka an team ami a ni a ni hi a pumrua te a lian lo nang a a pumrua te a lian lo nang a amaherawhchu. A lu ruh hi ring ang reng khawp mai a tiang chuanin eh tah pawh hian ih kan sawi duh chu kan haw kan haw hun hianin a lo thawk tam deuh ang khan lo insawi a vawi hnih vel bak hi lut lo tin a luh pawh hi minute hnih vel bak a ni lai unau a puiin thla te an lo laksak a chuanin ih amaherawhchu private message a dawng a private message em em han enpui te kha chu thil tih chi a ni chiah lo deuh a kan la chhunzawm lo a ni a. Tichuanin hei an tual upa papuia ka tih kha neitu a ni a chuan hei nunau kuki tah hian flash light kan on a a phu zawk mai a a khua vang chu lang chiang khawp mai a chuanin khu lamah khuan thlang lamah khuanin hei kan tih koh kan speaker ni a bial mut mut tawh khawp mai a a ngaih a ni chuan khulaiah khuanin lak kan tum a amaherawhchu min lo lak suh aw tih vangin hei khulaiah khuan kan la leh ta lo va. Min min lo lak suh tih kha chuan an lak luih kha thil nuam kha a ni chiah lo deuh tichuanin eh hei hi nichin ami flash light kan on ami eh unaunu mawimawi ramdinmawi makuhi kha mi nu kha a ni a eh kuhva te a lo thel a chuan hei unaunu Apuii a ni a unaupa peka chuan hei kan tual upa Papuia hei a neitu ka tih kha hei. An tir koh zir a ni hi an chhun a kei hi ka van duai ka ti dawn nge ka thawk lai hi an lo la an lo la lo chiah chiah zel a tiang chuanin amaherawhchu ka thawk ve nual a ni vawi thum vel chu ka lut ve a chuan unau unaupa pek a ni a. Heta mi hi ka la hming ka la hre chiah lo Mawimawii anih hi a harh ang reng khawp mai a lo in post hman zel mai a tichuan hun nuam tak kan hmang a hemi zanin hianin eh kan hlawh ve nual a ni tih kha.